Rhyme and Reason Project YouTube channel ah kan lo lawm leh vek cheu a, tun tumah hian hei fianrial fakna hun kan hmang leh thei dawn a, kan fianrial fakna hun hi hei a special khawp mai a, tun tumah chuan Betsy te nupa ti mai la, Betsy leh Mahriata ten mi rawn tawiawm thei a, an chungah lawmthu kan sawi tak zet zet kan lo lawm cheu a in nupa in. I Betsy te nupa kan han ti a nihna takah chuan Mahriata te nupa han tih zawk tur kha ni awm tak a ni e. Engpawh ni se, a hmasa berin i kan luh tak tak hmain kum engzah nge in neih tak kha Mahriati kan zawh. Kum nih leh chanve a nih ve dawn tawh hi a, Sangni sawmpakua March ni sawm. Ni pahnih kha nia. Aw aw. Tlem a nih chu ve tawn a. Rei ve khawp tawh mai. Aw a lo awm khawp mai. Hei Betsy hi chu tilama Delhi lamah te pawh rawngbâwl khanin a rawn kal tawh a. Khatiang khan kan lo inhmu tawh. Mahriata nen hi chuan kan la inhmu miah lo va. Tun tum hi kan vawikhat inhmuhna, kan inbiakna leh online hmangin a la ni zir chutiang chu ni a. Mahriata hi hei ani pawh revival speaker kan ti mai dawn mai niang. Horeb Ministry tiin tunah hian team an nei a, chutiang a rawngbâwl thin chu ni bawk a. Tin Betsy pawh kan hre vek a, Pathian fakna hla a rawngbâwl thin nia hei. Enge nupa tuak duhawm tak mai Pathianin an din hi kan lawmpui tak zet zet cheu a. Kan channel kaltlang pawh hian lawmpuina kan sawi duh hrim hrim bawk a ni. Le thil pakhat chiah single ai khan enge danglamna pakhat ve ve an sawi teu. An sawi hmasa la. Sawi tur a tam khawp mai a danglamna chu. Pakhat sawi dawn chuan in te an sawi teh ang. A hma tih mai thin mit mei ven ngai hi lo tam ta riau mai a. Aw aw. Ka sawi dawn chuan in Nia, a detail ka sawi dawn chuanin a fuh lo te pawh awm mai thei a, a hnar chu tlangval lai tih mai theih tunah chuanin tih mai rem lo kha maw, lo tam ve riau tawh mai kha tiang. Hriatpuiin a ngai tlat ang tite kha a awm tawh a, aw a dik ve khawp mai kha kha nia. A tuna sawi ang khanin sawi dawn chuan kei pawh sawi tur kha ka ngah ve a, i mai ven tur kha chu tam ve ni maw. Tin, chu bakah chuan hei tak tak a lah i a danglamna kha chu An hei ka pasal a chhungte ti mai ila, ka pasal leh chhungte an rem tih lohna vang lam ni lo khan pasal han neih tawh chuan ih rawngbawlna kawngah pawh khatia nula lai a chhungte na min ui lem lo han then dawr dawr khatiang khan a thei ta lem lo a, ih khatiang khami rawngbawlna kawnga chhuah ah pawh khanin a difference chu a tam tawh khawp mai inah khan kan tawm deuh tawt. Rih mai nih hi chuan a rih chuan. Aw aw e nia tunah chuan in ni e chhungkaw tharah tih khan in lut tawh bawk a nia thil danglam hi tam a ni nupa a insiam tawh hi chuan tiraw in hmuhnawm a ni in nupa hi kan lawmpui em em cheu tia kan sawi duh hmasa ber a nih chu aw leh engpawh ni se tun tumah hian Mahriata leh Betsy te nupa atang hianin Pathian khawngaihna te a thil tih theihna te kan chang ho leh turah ngai ang aw. Rhyme and Reason Hei nupa pawimawh zia chu kan hria Kristian rama awm kan nia a tlangpui hianin eh kan kan hre deuh fur a ni nupa a Bible chang innghahna emaw inchang duh ber emaw hi min hrilh them. Nia hma kha chuanin nula tlangval lai pawhin ti teh ang duh zawng kha chu kan nei ve ve a kan sawi thin a, amaherawh chutia kan han innei a, kan nupa tana kan inhnahna ni ta ber hi chu Psalm 37 la chang ngana i awm dan tur chu Lalpa chungah nghat la, amah chu ring la, amah na ti vek ang tih hi hei kan nupa chuanin kan inhnahna lai ber Tia pakhat kan thlan chhuah dawn chu a dang pawh tam tak a awm thei ang a, mahse pakhat kan thlan chhuah dawn chuan hei hi Psalm 37 changa hi kan sawi ve thin a ni. A nih tak chu Betsy kha a ni leh chu chu in innghahna chu in hmang tangkai ni hria em? In inneih hnu tang khan chulai chu. Umm teh reng mai, hmang tangkai khawp mai. I kawng hrang hrangah hianin hei i hring enge ni ni te kan hun hmannaah pawh hianin a ni a kan nupa Kan nupa nun a mimal ang ve ve kan nunah pawh hian kan hmang tangkai tin chumi bakah chuan i sawi ang khanin i kan nupa nun hrim hrim entir nan entir nan han ti ila kan inngahna ih chu hei tlang deuh si chuan fa neih kawngah te pawh a ni a, nu nupui pasal inneih tawh chuan kan beisei leh kan duhthusam chu fa neih te a lo ni a, amaherawhchu tunah hian hei Pathianin a tul a la ti rih lo a ni a, tunah hian hei kan la nei leh lo, kan la pai leh lo a, hei chungah te thleng pawh chuan i awm dan tur chu Lalpa chungah nghat la, amah chu ring la, ama'n a ti vek ang. Pathian timing hi maw engkim ah hian Pathian timing hi a ni vek a ni. Chuvang chuan heng te hi helai chang hi ka ha kan hahdamna leh kan inngahna a ni a, amah kan rin tawp hian a timing ah chuan i Pathian timing chu a sual ngai lo tih kan hre vek a, chuvang chuan he kan fa fa chungchangah ringawt pawh hian tih la langsar berin ka hria a, chuvang chuan chu chu ka rawn sawi lang kher duh a, fa chungchangah ringawt pawh hian kan inngahna leh amah kan rin chuan i a timing a tih a hunah hi chuanin i min pe mai ang tih hi kan ring a, chuvang chuan hei hi kan inngahna leh i kan hahdamna a ni kan hmang tangkai ni tinin. Umm, a van lawm awm em. Pathian timing a innghat zel nupa lo ni zel ang cheu. Ni e, ka sawi zawm chak hle mai fa chungchang kha eh engemaw hi sawi ve vek hi ka tum thin a kei pawh mahse awle zawhna pahnihna lut leh ta ila. Hei in nupa rawngbâwl thu te nichinah pawh khan ka sawi tawh a, pakhat thusawiin a nia pakhat zaiin rawngbâwl theiin in kal chhuak a, nichinah pawh khan ka lo sawi tawh a ih Thu Mahriatan an sawi a chu mizo Bethsy zai hi kan hmu fo a ni. I hei social media lamah te pawh hian a mawi hei a mawi tak a, a nupa rawngbâwl hlawkna leh a hlutna hi a a mala rawngbâwl kha a tha lo e tihna lampang ni loin a hlawkna leh a hlutna bik a kha min lo hrilh leh lawk thei ang khawngaihin. Sawi tur a tam viau ang a, mahsela point pahnihkhat lek te ka sawi ang a, pakhatna chuan ho te in ti mai thei a, mahsela Lungleng vak lo a rawngbâwl thei te hi hlu ve deuh mai nia maw? Aw, aw, pawimawh lutuk. Nupa han ni ve a, inzin san reng ai chuanin han kal dun ve kha maw? Rilru kim lo deuh ai chuanin nupui te bula an awm ve chuan thusawi te pawh hi a nuam ve kha ringawt pawh kha mihring tak pawhin hlimawm ve deuh a ni ve kha. Kha chu lo dah tha ta ila, kan nupa kan experience atanga a hlawk ka ti em em chu. Hei, thusawi mi ka nei kei zai lamah hi chuanin ka ti ve thin tho nain chutil tuin ka larna lam ni lo ve deuh a. Amaherawhchu chu zai mi hi ka ngai hlu em em thin a, he Bethsy nena kan inneih hma atang daih tawh hianin Solace hi englai pawh hruai reng thin hi ka ni ve a ni. A chhan chu thu kan han sawi a, thusawina keimah pawh ka nia mi thusawi min hneh em em tu hi ka hre reng thei lo, a hriat reng thei lo a ni. Mahsela, hla min hneh em em tu hi chu thluk nei nih miau vang hianin thin eng nge ni rilruah hian a cham bang a, a tuk thleng kan la sa kan la sa mai a, mak deuh mai nia thluk nei nih miau bik avang hian. Chuvang chuanin ka thusawi tur reng rengah hianin a mil tur, soloist in an sak tur hla hi ka nei tel ngei ngei thin a, tichuan ka sawi zawhah hianin soloist hi ka sak tir thin a ni. Chu chu kan han innei ta, Bethsy nen pawh hianin chu chu a hlawk ka tihna a ni ta, mi dang khatiang ang ngaihtuah buai ngai tawh lo khan tian kan pahnihin kan han kal dun ta. E, a hla sak tur hi a duhzawng ka sak tir ngai lo a, a hla sak than ka sak tir ngai lo a, a hla sak lar ka sak tir ngai lo a, ka thusawi mil chiah hla kha a sak ngai lo leh la hriat lo ngai, a hriat ngai lo te pawh ni thenkhat chu kan inhriat ngaihthlak tir chawp a, tichuan kan inzir tir chawp a, check kan siam chawp a tikhanin e kan ti mai thin a. Chu chu thu kan han sawi a nin hla a a rawn nem ngheh khanin a dik tak chuanin ka thu sawi khanin mi thinlung a khawih a, kha kha hlain mi thinlungah a nem ve a, chu chu a chiang lutuk hian ka hre thin a. Chuvang chuanin keimahni nupa midang bikah chuan ka sawi thei lo ang a, thu leh hla kan rawn bawl tawnna hi a nghet a ni tih hi keimah chuanin a hlawkna ka sawi thiam ve dan chu a ni. A dik chiah, thil pakhat chiah Bethsy kha pasal te thui lo van awih em em kha ti khawp khan tih te aw ka ti ka lo ngaihtuah maw hla hla sak chi leh hla sak than pawh ni lo kha eng pawh ni se han nangman han sawi ve teh hlawkna i hmuhna lai le. Nia i ke pawh sawi tur tam tak ka nei maw i a hmasa berah chuanin i A hma tangin ti ti mai la, ka nula lai atanga ka dream thin hi a thleng dik a ti phawt teh ang. Yes. I a chan chu i lo lo lawm lutuk. A tha kha kha pawimawh. A chan chu a hma khanin ka nula lai pawh khanin i nupui pasal chungchanga Pathian ka rawn thin te leh ka dil thin khan umm Pasal ka neih hunah chuanin ih rawng ka bawlpui thei tur, ka rawngbawlna min tawngpui thei tur emaw, a rawngbawlna ka tawngpui thei tur leh rawngbawlna in hrethiam tawn tur tih hian hei ka dil nasa thin i rawngbawlna hrim hrim hrethiam tur kha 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 ka duh thin a, chu chu Pathian hnenah pawh ka thlen a ni a. Chutiang chiah chuan Pathian, kan Pathian hi a tha a, heti khan ka tawngtai min chhang a, ka tiak i amah hi ka bulah awm mah se ka dream hi thleng dik ve tlat a ni. Chuvang chuan Pathianin ka tana tha tur tak leh rawngbawlna in hrethiam tawh leh rawngbawlna hrim hrim hrethiam in hei kan va fel vang ni lovin kan va luh thuk vang pawh ni chuang lo rawngbawlna hrim hrim ministry explain chawp ngai lova. I khatiang anga hrethiam leh lo tawng tawh hian a Pathian an suih zawm ta. I chutah chuan heti khan rawngbâwl ania kan nei duhna a sawi ang chiah khan an inthu in rawn ka bâwl a, kei in hla in rawn ka bâwl a. I keimah hla duh leh aw ka sak chak ang te pawh kha awm thin mahse a sawi ang khan i a nihna thu an sawi a, a thusawi mil tak ka tih ka sak ngai loh pawh ni se a thusawi mil tak kan sa thei kha. Hei ka sawi thiam chhungril ah hian ka hlim veng veng a nih chu ti mai ang. A nuam ka tih pasal tena theih pa tawp a an lo inbuatsaih a thun han sawi a sawi zawh a i keina khami mil tak han sak leh kha a nem nghet ve em em hian ka hria a. I chu chu pawn lamah chuan a va lawmna ka express thiam chuang lo mahse chhungril ah hian ka hlim ka ti mai ka sawi thiam dan berin a nuam ka tih chin chumi piah lamah chuanin a mihring lam kha chu ka kha lo ni ta se chumi bakah chuan Pathian Pathian pawh hi a lawm ve hi ka ring thin a ni ti mai ang maw Pathian pawh hi a lawm hi ka ring thin a chhan chu thei patawpin rawngbawlna kan neih dawn hian kan nupa in tawngtaina nen nen nakinah kan la sawi ang a ih khang kha kan han kan ti thin a ih chungah chuan a nihna tianga thu an sawi a keina hla a kan tih khan ih Thlarau lamah pawh ni se kan inpam tawn zel a, rawngbâwl zel chak duhna thinlung kha keimahni hian kha kan in support tawnna khan min tuh lutuk a ni. Chu chu keimah chuan a hlutna leh a hlawkna a ni tiin kan duh tawk rih phawt ang e, a save tuk palh ang e. Awle awle eh a lawmawm lutuk tlat. Nupa han tihna na na chuanin a lo danglam bik zia tur hi chu a hriat theih reng mai in sawi atang khan. Thil pakhat zawh leh cheu ka duh em em chu. Ka rilru awm reng kan inbiak atang khan in inneih ni khan joint reception ah khanin Betsy khan a laia Isua tih kha i sa ta. Chuan inkai chhuak a mah hriat tak kha aw engemaw chang kha chuan a zai ve ta ngeiin ka hriat tawp lamah pawh khan aw kha kha chu ka la hre reng a. Aw. Ka sa ve ania khami ni khan maw? Aw sa ve. Kan buai ka ti nin takah chuan. A van tha tak e aw kan lo tia khatah khan hei a hmuhnawm nghal em em a chu mai bakah Betsy pa khan keyboard a play sakin ka hria tiraw. Aw khatiang khal a ni ta. Umm a bul tan dan hrim hrim pawh kha nia a fuh khawp mai a. A laia Isua tih i in sa dun ta a ti tawh teh ang. Umm chuan enge in nupa experience atang khan kha hla kha Enge a pawimawh em em na chhan? Tunah pawh a laia Isua pawimawh em em na chhan a kha. Kha kha min lo hrilh leh lawk thei em khawngaihin? Kan nupa experience chhan tih khanin kan nupa kan nih hma kan sawi daih teh ang a ni, nupa kan nih hnu sawi ta si ta chu tiang deuh chuan aw. Aw, a tha lutuk, yes. I a laia Isua tih kha hla thu a an rawn dah a ni, mawi em em mai a, mahse he hla ka thinlunga A fiah dan hi chu a hmasa ber a Isua tih hi a fiah dan a ni he hla hre lai maw mahse hla thu in mawi deuhin a lai Isua a ni mahse keimah a fiah dan ni chu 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 ka thupui ve ngat ngat hi a ni thin a i ka sawi ang khanin kan marriage life hnu lam chu an in rawn sawi ta sela kan in tawn dan hi A tian sawi teh ang, chapo ang zawngin min lo ngai lo ta ula, a hmasa bera Isua kan phak tawka kan dah ve ve na zar atianga intawng hi ni kan tih daih teh ang. Tihianin tlangval kan ni a, a ni nula a ni a, rawngbawla kal ve ve kan ni a, e mihring mihrinna danah chuanin kawppui tur te ka neih ve kha a lo ngai a, mahsela a ngaihsak hman hianin ka awm lo reng reng a ni. Hei, ani phei chu ani tlem in la naupang deuh a kei chu kum a lo advance ve lampang ve tan deuh tawh tlangval ni tur chuanin kalna piangah hianin i nupui awm tak ka hual hi min tihsak deuh zel mai a, a ninawm em em mai a, kan hre ve reng a mahse la kan ngaihsak hman lo kha a ni a, mahse chutah chuanin ka sawi tawh ang khanin e Betsy hi a hran pahin ka va zawng lo va, mahse Pathian hnenah hianin Lalpa nupui tur ngaihtuah hman lovin Engmah thil dang ngaihtuah hman lovin i a hmasa berah ka dah ve che a, i rawn ka bawl ve ti hianin tlangval lai pawhin thil dang ka buaipui hman lo ni ve a, chuvang chuanin hei hi chu min ngaihtuah sak ve ngai ni tiin e Pathian hi ka kar ve, ka kar han ti la ka tawngtai ve thin a, chumi chhanna chu ani hi a lo ni ta a. Chuvang chuanin i kan intawnna ani pawh kan han in share tak tak chuanin chu chu lo ni ve tho mai. Ama nikin a sawi khalam marriage hma lam kha chu a sawi hman bik tawh lo ta ka. Ani pawn ngaihzawng pawh nei ve thin, kei pawn ka nei ve thin. Mahse hming kan nei ve na kha kha buaipui hman tak takin kan awm bik lo. Tichuan ani pawh tawpah chuanin ngaihzawng han neiah khan a beidawng ve, a beidawng han ti ila a tawpah chuanin engmah kha lam rilru pe hman chuang si lo kha Lalpa a full in I tan kan inhlan lo lo nge? He lampang buaipui tawh lo hian tia Pathian hnenah a in surrender ah khanin chutiangah chuan kan in tawng ve chiah mai ni ti hian mak deuh mai chu a rei lo khawp mai. Ama atang khanin kan in hre ngai lo chuan lo kan in hriatna chu rei lutuk tawh tet lai atangin in hre tawh kan ni. Amaherawhchu sawi ang khanin kan kum te kum sarih kan inkarah hian a tla a, inkawm rual lutuk kan ni lo a. Chuvang chuanin ah chuan naupan lai phei a ka lo pawm thin kha ni te kha. A pawimawh kha ka. A dawt a ni lo nia khang te kha maw. Nia kha kha ngaihzawngin a han en chi kha ni lo reng reng ni ka tan maw. Mahsela kan sawi ang khanin khalaia a laia tiai mah chuan a hmasa berah Isua kan dahna ve ve hian tia min suih zawm tawp mai ni. Chulai chu sawi dan chuan thui deuh sawi tur a awm mahsela Chu chu keimah chuanin a fiah dan a ni. Kan intawnna hi Isua a laiah a hmasa ber kan dah ve ve na atangin ti hian Pathianin min suih zawm a ni tih lai kha sawi tur chin chin teh se. Awle awle e a van ngaihnawm em e ma ma hriat hi ka rin ain aw i tlang tlat kan inkawm ngeih ka ring tlat nangmah nen Betsy i aw duh leh a in cover thei kha lai pawm lai tih kha chu a pawm pha ve tho che alawm lehlamah chuan maw pawm kha chu ni ve thei tho alawm. Tho mai si a na. Nia i kan nupa experience atang chuanin a hmasa berah chuanin i mihring chu han ti deuh thawr ila i mihring chu kan hlim reng thei lo va, nupa kan ni a i kan inhmangaih a lungrual tak pawn kan awm tho va, amaherawh chu Ih mihring kan nih miau avangin kan in hlim a lo hlim dun reng thei lo va, a lo in ngei reng thei lo va dik tak chuan ih kha ang hunah khan ka sawi duh chu a chang hi chuanin ih chu sawi leh ta thin ila hei hmeichhia chuan a thawkna deuh bik nge ka hre lo a, ih tawngmawi lo ni lo se fa fa nei kawng hrim hrim ah te pawh hmeichhia chu hei fa a paitu tur kan nih avangin khang angah te khan beiseina te leh thil tam tak hi hei pressure te hi a sang ve a ni chu zep lo chuan. Mahse chungah te pawh chuanin i ring lo tu chu ni ta ila, maw Isua, Lal Isua Krista hi kan inkarah i leh a rawn sawi a, a hmasa berah hian awm lo ta ang a ni sela, i a va han hreawm dawn em, beidawng ngawih ngawih tih chu engmah mahni inkhawngaihna maw, mahni khawngaihna te leh khang ang hrang hrang kha thil i thleng thei leh awm thei hi a ni chiang lutuk tih hi ka hria a, amaherawh chu sawi ang khan Lalpa neitu kan ni a, Pathian neitu kan nih avang hian chumi chuanin nasa takin keimahnia in adjust theihna te, ih Pathian atanga chhuak in hriatthiam tawnna te, ih sawi ang khan Lal Isua a hmasa ber leh aw a hmasa ber kan dah avanga in hriatthiamna te, in hmangaih tharna te, dawh theihna te khang ang zawng zawng kha engkimah hianin a lo awm vek a ni tih hi chiang takin ka hria a, chu chu ka sawi duh a. Tin sawi ang khanin ih. Rawngbawltu ni mah ila, sawi khan rawngbawltu kan nih vang kan fel famkim kher chuang lo. Khangah pawh khan kan mihring zia ah khan eh kan nupa pawn chu a rawn sawi ang khan kan in ngaihzawn chhung hi a rei lo a ni. Dik tak chuan a rei lo thil kha Pathian hian a rawn arrange a ka tih ang khan a rawn thleng thut a chuvang chuan Ih kan inneih tan tir te pawn mi zia te pawh kha dik tak chuan kan la inhre chiang lo ve em em a. Kei ka tiang khan inzir tur leh in study tur kha a tam lutuk. Amaherawhchu chungah tak chuan a Lisua a lai kan dah avang khan engkim hi khang khan a lo ching fel zel a, inhriatthiamna leh engkim inhmangaih tharna te, dawhtheihna te, maw khang ang zawng zawng ka sawi chiang lo, khang ang te kha engkim hi a lo Lisua a lai kan dahna leh Lisua Keimahnia lal bera kan dahna khanin engkim hi a lo chim fel a, a lo chul mam vek zel a ni tih hi a chiang em em a. Chuvang chuan Lalpa neitu nih hi a hlu a, kan nupa inthleng hian kan nupa inkarah pawh Lalpa neitu kan nih avang hian vawiin thleng hian kan la in hmangaih em em a, kan inhrethiam em em a ni. Vawiin thleng hian tih kha kan sawi ve duh nih chu. Khalai tak kha nia, rei deuh han inngaizawng tih leh rei lo deuh tih lai te pawh hi Thil tam tak kha thenkhat tan kha chuan thlir dan te pawh a lo dang thei a tin nau hei fa neih chungchangah te pawh hian a ni tho tho ih Mizo hi kan inti thin a nia Mizo chauh lo pawh hi ni ve tho in ka hria a ih hetah hnam dangah te pawh hian eng emaw ni hei va beiseina inneih chuan tih vel ang te pawh kha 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 a hmei a pa tan pawh khanin eng emaw pressure hi awm ve duh thin khawp mai in ka hria amaherawh chu khang zawng zawngah khan khalai kha awareness kan sawi tum nan hi lova amaherawh chu kan I khaikhawmna tur chuan Lal Isua hmasa bera kan dahna hian engkimah chu pressure lakah te, thil dang dang lakah te pawh inhauh a nuam a hrehawm karah pawh khan hmasa ber dahna khan kha khan ni e, min lo tuam hlawmin aw engkim mai hi a. a rawn rel fel chho zel mai ni tih lai kha in lo in experience kha a lawmawm khawp mai. A tawp lam kan lo hneih dawn tawng a, umm nia thil pakhat fianrial fakna kan hun a nih ang hian Engtin nge fianrial hi in hman thin? Nupa in emaw a mi mal ang te pawh khan ka hre chuang lo va, ka lai kha in duh dan dan in pahnih khan min lo chhan sak leh ta cheu. Aw fianrial ding a keimah mi mal bik ang hi han sawi ta ila i keimah chuanin ei chawhngei tawngtai te hi thla thla tin hianin Chawlhni a hmasa ber emaw, chawlhni tawh ber emaw hianin chawhni tawngtai hi ka nei ziah thin a. Ih han chhuan tham phei chu ni lova, amaherawh chu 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 keimah a lan dan a ni a. Tin, chumi karah chuanin eh keimah a a thawh dan ti tawh mai ang, a thawh dan leh a lan dan a zir hianin eh tawngtai leh Bible chhiar te engkim mai hi a hun bi em em pawh hi ka nei chuang lova, keimah hianin Pathian auh tam a tul hun a ka hriatah chuan ti mai auh auh tam reng chu a tul a, mahse a hun keimah hian hei mihringah chuan a rawn lan ve mai thin hi maw hetiang ah hian a hun bi em em sawi theih loh hian chung hunah chuanin Pathian hi ka au bawrh bawrh zel a, tih a bik ang a hun bik anga ka sawi theih ah chuanin mite ang chuan eng mite ngaih chuan engmah ni lo nain eh thla tin hianin vawikhat tal hi chu ngei ngeiin chaw nghei a tawngtaina hi ka nei ve thin a tiang chuan a ni a, kan nupa angah pawh hianin Ih hei a bikin rawngbawlna kan han neih chho tak tak kan han chhuah lai phei khi chuan ih tawngtaina hi eng nge theih pa tawp a tam hi neih hi kan tum ve a. Tin chu mai bakah chuan kan rawngbawla kan chhuah entir nan thusawi tura a chhuah dawn a ni emaw rawngbâwl hrim hrima kan chhuah dawn hian kan kal hma hian ngei ngeiin ih a tuemaw zawk zawk hi tawngtaina hian kan inneihsak tawn thin a ni. Chu chu a hlu em em a, a hlawk a, a thlamuan thlah bawk thin a, tiang te chuan hun kan hmang ve thin a. Nia, fianrial chungchang i sawi kha ka lawm khawp mai, chhan chu kei ka thupui a nia. I hei rawngbawlna ah pawh hianin ka sawi tam ber a nia, rik luih luih aia enge ni mahni a Pathian pawl thin mi, chu chu ka thupui a tir atanga Pathian ina min hruai dan hi a ni ve a. Hlim a ti fut ai mah pawha hlim lo chung pawha Lalpa nena leng dun tlat nun chu lai chu i ka sawi tam leh ka thupui hi i a ni ve thin a. Chuvang chuanin ka ngaih pawimawh em em a ni. Tunlai khawvelah hian Pathian hian hripui hmangin chu chu min zirtir a tum ni te hianin i ka hre ka hre thin a. Chhan chu kan tihkhawm lui lui thinna zawng zawng kha Pathian hianin i min khar sak vek mai a. Chuvang chuan fianrial nun nei thiam lo tan phei chuanin Pathian eng nge ni thlarau lama han intuai hriam a har awm mang e tih te hi ka ngaihtuah fo thin a. Keimah mimalah chuanin ih a hma kha chuanin kan ti teng zanah hianin ih tikhanin dar sawm vel atang hianin kan bei tan a, ka tih fu chuan ka tlaivar chhap chhap chang hi a awm fo thin a ni, ka tui laklawh chuanin. Mahse nupui nei hnuah chuan lo rem chhiat tawh lo ve deuh kha kha mahni tui avanga nupa mut dun kha kha a lo rem tawh lo a. E chuvang chuan ka tiang a, a hun bia darkar chu ti zat tiang hi ka in fix ngai tawh lo tunah hi chuan ka hun neih dan ang apiang ah hian mahsela keimah hi chuanin i sawi tawng khanin i ri chiam chi hi ka ni lo, tawng teuh chi pawh hi ka ni lo va, i Pathian ka pawl dan hi kan ti teng ka inbuatsaih dan hi va tih hluai leh a hran pah aimah pawhin Tia ka awm hi Pathian pawlna nun hi ka phak tawk ah hian ka nei ve reng thin. Hei kan nu hianin min ti thin a, ti hian thil kan han ti dawn a, i confi thei bik riau mai min ti fo thin a. Amaherawh chu a hranpa chu tia ka va tih hluai lem loh hian tia ka awm mai mai hianin ka ngaihtuahna, ngaihtuahna hi ka hmang tam em em a ni kan ti ve teh thing hei mi bulah chuan sawi tlak a ni lo mai thei a, thinker ka ni ka inti thin a, ka ngaihtuahna chhuak kha chu a ropui lo a ni mai thei a. Mahse ka ngaihtuahna hian ti hianin I Pathian rawngbawlna tur te, ka thusawi tur te leh Pathian nena i eng nge ni inpawlna hi tia ka awm hi ka nei ve reng thin in ka inhria chu chu i ka nuna Pathian ka pawl dan chu a ni. A hranpa room ah ka va inkal hman a, khatia va tih luai ang kha a ni lo. Engtin an zin kawngah ka awm a, motor a ka thut reng lai hianin tihian ka rilru ah hian Pathian nena inpawl ka nei mial mial a ti kha kha keimah chuan ka experience siam dan a ni. Tihianin kan room ah ka thu a, ka chhut reng lai hianin engmah mi inti lo awm mai mai min ngaih lai hianin ka nei char char ve thin. Chu chu keimah ka insawi thiam dan chu a ni a, chu chu ih a nuam ka ti keimah pawh hianin ih va rik luih khatia tih ai chuanin Pathian nena khatianga fellowship neih veng veng nun hi ih ka feel thiam dan leh ka experience dan a ni a, ka hlimpui em em thin ni. Kha ka sawi thiam dan chu a ni. E, a lawmawm lutuk e. Fianrial hun tha tak in lo hmang thin kha lo nia. A ngaihnawm hle mai kan inkawmna hrim hrim pawh. Pathian hriak thih nupa in ni a, taksa rilru leh thlarauah malsawmna lo dawng zel ula tin ni chekna kan sawi kha Betsy sawi kha, umm, fanau chungchangah te pawh malsawmna in dawn kan ring ngei a ni. Rhyme and Reason project pawh hian Lal Isua hmingin eng pawh ni se, Pathian thu thu nia khatah pawh khanin ni e, tawngtaina lamah te ka inhre chho nga tiraw. A tawp lam kan lo hnaih dawn tawng a, umm, Mahriata hianin sharing a rawn nei nga, chuan chumi zawh chuanin Betsy in Zain aw a rawn zui nghal mai nga, tichuan fianrial fakna hun hi kan ti tawp mai dawn ni. Amaherawh chu a lehpekah fianrial fakna hun lehpekah kan inhmu leh thuai dawn nia tih kha kan sawi duh bawk a ni e. Le Zainah hianin sharing sawi tur tam tak chu rilruah chuan a awm a, amaherawh chu thui tak leh thil tam tak han sawina hun kha a ni lem lo va. Chuvang chuanin Bible chang khat lek Zaina ka han share duh chu Petera lehkhathawn pakhatna bunga changriatah khan, Ngaihven ula, fimkhur rawh u. Inkhingpui Diabola chu sakei bak nei a rum thin angin a ei thei tur zawngin a phir ruai thin a ni tiin Bible-in min hrilh a. Zaina kan sharing atan chuan Diabola lakah hian Fimkhura Diabola hi ngaihven a tul a ni tih hi Zainah hian kan point atana ka han lak chhuah duh chu a ni a. Diabola lakah hian kan fimkhur tur a ni kan tih hian Diabola ngaihven a, a laka fimkhur tur kan tih hian a ruihtheih thil te, drugs te, khatiang ang sual langsar lampang hi Zainah hian sawi ka tum lova. Khang ang lama kha chu sawi ngai lova lo dah ta ila sawina hman pawh awm lova ngai ta ila. Zainah hian ka sawi duh ber chu Pathian rawngbawltute, Pathian hniak hnung zuitute hi sual langsar ni lo. Nimahsela, Pathian rawngbawlnaah hian kan fimkhur lo a sual hmanrua kan nih theihna chance hi a sang em em a ni tih hi Zainah hian ka han sawi duh lai chu a ni a. Enge chu chu awmzia kan tih chuan Diabola hian a hmanrua ni tura thil siam, product, engmah a nei lova. Pathianin a hmanrua atana a thil siam apiang hi a hmanrua atana chuhpui ve ringawt zel mai ni. Chu chu mihring hmasa ber atang khan kan hmu nghal a. Pathianin mihringte amah nena leng dun a, amah nena inpawl turin a siam a. Pathianin chutiang anga duh taka a hmanrua tur atana a siamte chu Diabolan a hmanrua atana zuk chuhpui ve nghal a. Pathianin huan lai takah thingrah a siam a, Diabolan chu chu a zuk chuhpui ve nghal. Chutiang zel chuan Pathian siamsa, Pathian hmanrua piang hi Diabola hian a hmanrua ni tur hianin a chuhpui ve thin a. Chutiang a nih avang chuan Zainah hian Pathian hniak hnung zuitu, Pathian rawngbawltu, Pathian hmanrua i nih chuan Pathianin a hman theihna chance a san poh leh sualin a hman ve theihna chance a sang ting mai ni tih hi Zainah hian ka sawi duh a ni. Hei kei hi Evangelist Speaker ka ni a. Diabola hian sual langsar tak kan tih a, khatiang ruithei thil leh zu leh drugs leh khatiang hmang khan min bei ngai lo, min bei mahsela ka tlu lem lovang, a langsar em mai a. A nih leh chutiang a nih avang chuanin Diabola hianin min beihna tur hre lovem ni ti ta ila a deuh lo mai. Pathianin a min hman a tumna leh min hman theihna chance a san poh leh sualin min hman ve theihna chance hi a sang ting mai a. Chutiang a nih avang chuan kan ramah hian Pathian hmanrua hi Diabala hian a hmanrua ta hian a hmang nasa em em hian ka hria a. Tihian kan sawi anga kan pawm zawng a ni emaw? Kan rama Diabolana a hmanrua tana a hman langsar lian ber te zinga ka hriat ve chu piantharna te hi nih chu mawle. Kan awi ang emaw? Camp nei thin ka ni a, mak ka tih chu camp kan han nei a, a za chuang chuang a han lut ruih ruih mai kan han zawt a, i piang thar tawh em nang kan ti a, piang thar tawh vek hi kan ni. Mahse kan han inkawm chiang ta a nih leh tuna i nihna ang chiah hian thi ta la vanram i kai ngem? A chanve ai tam fe hi vanram kai inring lo. A ni piang thar lo nih chu tih dawn chuanin theih tawpa chang ve ngang ngang piang thar lo tih duh miah si lo kan tam lutuk. Engati nge piang thar in ti si, vanram kai pawh in ring chuang si lo, kan ramah hian Diabola hian pian tharna hi a hmanrua atan a hmang nasa tawh em a ni tih hi. A nih leh kan Pathian thu kan Bible te hi Diabola hian a hmanrua in a van hmang nasa em maw tih hi ka ngaihtuah thin. Kan ramah hianin. Zirtirna him lo leh dik lo tih te hi a chhuak tam tawh em em mai. Kohhran pawl chi hrang hrang te hi 80 za dawn kan awm tiin mithiam te leh Pathian thu lampang chhui mi te hian an sawi thin a, a dik pawh ka ring. Chung chuanin Bible kan behchhan vek tho mai a. A nih loh leh kan ram chauh pawh ni loin Church history en ta ila hmasang atanga Christian history a kan hmuh chu zirtirna dik lo leh khatiang kalsualna zawng zawng rawn chhuahna hi thil dang a ni bik lo, kan Pathian thu kan Bible tho hi a ni. Engvangin nge kan Bible hi sual hianin ringtute tan hian a hmanrua min hmansak a tum ve tho ni. Chutiang ang zel chuan kan ramah hianin Mizoram chhungah en ta ila Kohhran harhna te hi sual hian a hmanrua tain a hmang fo thin ve tho nia mawle. Tum khat chu Kohhran pakhatin crusade nei turin min sawm a. Chu mite Kohhran nen chuanin kan han indawr chiang tak tak a, crusade min sawm an duhna chhan chu an Kohhran ro vang, chauh vang a lo ni reng reng lo. An Kohhran secretary-na han sawi chiang tak tak mai chu kan hlim lutuk a, Kohhran kan keh dawn a kan mang ang a, kan rawn sawm cheu ni tih hi min sawm chhan chu a ni. Ka ngaihtuahna i ti kal thui em em. Kohhran hlimna in Kohhran a tih keh chuan chu hlimna chu sual hmanrua a ni tawh tihna a ni. A nih leh chu hlimna ah chuanin tute nge a hnar kaitute kan tih chuanin a ruihhlo timi leh khatiang ang Kohhrana mi hla te an ni lo, Kohhran chhungah pawh a lailum changtute, Kohhran hruaitute, thlarau thil pek dawnga Pathian ina a hman lai mek te, nimahsela chung ho in tawk khawm leh chung ho rawngbawlna ina a hrin chhuah chu Kohhran tih phelna tur a nih dawn si chuan Pathian ina a hman lai mek te zingah khan sual hmanrua an awm ve teuh tawh tihna a ni tlat a nih chu. Zainah hian chu chu a nih vang chuan Pathian hmanrua kan nih mek lai hian Diabola hian a hmanrua ni tur hian englai pawhin a ei thei tur zawngin min chang ve reng a. Chu chu Lal Isua nunah pawh chiang takin kan hmu a, chanchin tha luk a ziak bunglina kan hmuh chu tum khat chu Isua Thlarau Thianghlim a khatin a awm a, a dawt leh chiah changah chuan thlalerah ni 40 Diabola thlemin hruaiin a awm ta a ni tih hi. Lal Isua meuh pawh a khawvel damlai nia a hmanrua atana lo thlem a lo chuh ngamtu Diabola hian nang leh kei hi eng anga Pathian hmanrua lian leh nasa pawh ni mai ila a hmanrua ni tura min chuh hi a thulh chuang lo a ni. Tin chu lo leh ah chuan Isua thlarau thianghlimin a khat a, Diabola thlemin a awm ta tia a dawt leh changa kan hmuh chuan thlarau thianghlima khah leh Diabola thlem hi a inzawm reng tihna a nih chu. Chuvang chuan i thlarau mi viau avang khan Diabola hianin a hlau lem chuang lo che a, i thlarau mina lai tak kha a hmanrua tan hian Diabola hian hman a tumna lai che a ni ve a ni. Chu chuan i vangin kan fimkhur loh chuan Pathian hniakhnung kan zuina leh Pathian rawng kan bawlnaah hian Pathian hmanrua kan ni thei a ni. Tunlaiin lockdown a ni a, mihring kan hman em em mai a. Social media hi kei a hmang lo mihring tak ka ni a, Facebook, Instagram, Twitter tih vel engmah hi ka hmang ngai lo va, WhatsApp hi ka khawih ve zauh zauh a chu chu a ni deuh mai a. Chuti chung pawh tunlai khawvel kan Mizoram bik a en ta ila, Pathian thu a inhnialna a nasat zia hi ka hmang a lo ti ang ve thin. Facebook leh khatiang hmang nasa phei chuan inhre chiang leh zualin ka ring a. Tunlaiah Pathian thu a tuihalna Mizo te hian kan nei nasa em em in ka hria. Tichuan, Pathianin chu chu a hria aniang, a mite hmangin kawng hrang hrangin min chawmna tur hi a pe nasa em, min pe nasa em em mai a. Nimahsela chu chu Diabol hian a hmanrua a rawn hmang ve ta a, Pathian thu leh Pathian thu hmanga invuak tawnna kan ramah hian a van nasa em teh rawh. Pathian rawngbawltu theuh theuh zingah hianin dik zawk nih inchuhna te, sawi tha zawk nih inchuhna te, a nih loh leh sawi dik zawk leh hmufiah zawk nih inchuhna te a van nasa em teh rawh. Chu chu ni vangin Zainah hianin ka han sawi duh chu, a tunlaiin kan sawi tawh ang khanin a bikin thalaite zingah Pathian thu tui halna te a nasa em em a, YouTube lamah te sermon leh a khatiang kha kan ngaithla nasa em em a, chutiang kan ngaihthlaknaah chuan kan fimkhur lo a nih chuan chung Pathian thu te chuan kan nun min chawmtu aia Pathian thu kalsualna min hruaitu hi a tam em em thei ni tih hi. Chu chu ni vang chuanin Zainah hian Pathian thlarau ka Pathian thlarau hnathawhna tur atana kan nun Pathianin min hruai a tum mek lai hian a lehlam zawnga sualin min hruai a tum ve na leh sualin kan nun min bei let ve a tumna laiah hian kan fimkhur loh chuan Pathian hmanrua. kan nih theihna chance a san poh leh sualin min hman ve theihna chance hi a sang ve ting mai a. Chu chu nih vangin Diabola lakah hian fimkhur a, Diabola hi englai pawh kan ngaihven a tul a ni tih hi ka han sawi duh a ni. A pahnihna atan tawite kan zep tel teh ang. Kan rilru ngaihtuahna hi Diabola lakah hian ven fimkhur a ngai ni tih hi. Chumi lakah chuan fimkhur a ngai ni tih hi pahnihna atan leh khaikhawmna atan ka han sawi duh chu a ni. Engati nge kan tih chuan Pathianin mihringte ngaihtuahna special deuh mai min pek chu ngaihtuahna thil ti thei, power, nei Pathianin min pe a. Chu chu nge awmzia kan tih chuan kan ngaihtuah tam apiang hi kan nunah hian a lang chhuak tam thin. Chusuni avangin Diabola hian physical taka kan taksa hi a hmanrua leh a duhzawng min titir tura min hneh tawh chinah hi chuan kan ngaihtuahna hi a lo kherh thlu tawh ni duh khawp mai. Tihianin sawi ta ila, miin a direct-in ruihhlo a va ti ngawt lem lo. A ngaihtuahna awm hi a taksa a nunah hian a lang chhuak fo thin. Hmeichhiat mipanna tlu te hianin an va kal chawr a, an va ti ni lem lo, an ngaihtuahna insawm khawma kha an nunah hian a rawn lang chhuak ve fo a ni fo thin. Chutiang ang ngaihtuahna thil ti thei deuh mai chu min pe a. Chu chu ka han sawi duhna chhan chu tunlai kan khawvel hun tawng hi a mangan thlak a, a buaithlak em em mai a. Hetiang ang boruakah hianin rilru thawpikna te, manganna kan rilru min delh rittu sual hmanrua atana chang thei thil hi kan hmuhin kan hre tam em em mai a. Chu chu a nih vangin Zainah hianin kan rilru ngaihtuahna hi Diabola lakah hian kan veng fimkhur lo a nih chuan Kan thil hmuh leh hriat kan khawvel thil tawn hian kan nun min uai chau vek thei tur khawpa sualin kan ngaihtuahna min hneh theihna thil hi tunlai khawvel hian kan tawn mek a ni. Chu chu anih vangin Zainah hianin kan rilru ngaihtuahna hi eng thil pawh tungin a hri a lo leng a ni emaw, a nih loh leh lir a lo nghing a ni emaw, a nih loh leh natna in min bawh a ni emaw, a nih loh leh thihna kan tawk a ni emaw, hei Covid 19 a lo leng a, a hluar zel a, Mizoram chhungah leh Mizoram pawna Mizote zingah pawh nasa zel a, min hual zim tawlh tawlh a, thenkhat chu tuna kan thu lo ngaithlatute zingah pawh Covid avanga eng nge ni damlo mek te pawh kan awm ang a, thenkhat chu Covid avanga kan hmangaih chan ta te kan awm ang a, tin kan hma bak kan sawi thei lo, tuna a sawitu leh a lo ngaithlatute ngei pawh hi keimahniin kan la tuar ve hun te awm mai thei a nih loh leh kan chhungte kan hmangaih tak ten an tuar a, mual min liamsan hmun te awm mai thei. Chutiang ang eng pawh thleng ila kan nunah hian eng pawh tawk ila kan rilru ngaihtuahna hi Diabol a hneh thei lo tura ven hima sual lakah hian fimkhur a ngai a ni. Chutianga kan ngaihtuahna hi Diabol a lakah hian kan veng fimkhur a, kan veng hneh a nih chuan kan nun hi eng pawh tawk sela kan ngaihtuahna hianin chu kan thil tawn lakatah chu Pathian tanpuina in hnehtu nun min pe leh thei dawn a ni tih hi Zainah hian ka sawi duh a. Chuvang chuan Zainah hian ringtute hianin Diabola hi ngaihven a, a lakah hian fimkhur a, sakei bak nei rum thin anga englai pawh min veh ringtu a nih vang hian Diabola dodala hnehtu nun nei tura kan inbuatsaih hi a tul em em a ni tih hi Zainah hianin ka han sawi duh a ni. Pathianin kan za atan mal min sawmsak rawh se. Tuna ka hla rawn sak tur hi Kristian hlabu number 32 na a mi kha a ni a. Enge ka rilru a mang an? Lei chhung hmun tina sum Krista Pathian fa ta a ni. Amah ka thian a ni, a ni ka thian a ni tih hi ni a. Helai ka rawn thlanna chhan chu kan tunlai boruak kan khawvel chhe em em tawh mai leh thihna nasa tak karah hian Ka rilruah he hla hi a rawn lang a, a chhan chu he hlaah hian a ni ka thian a ni, amah in engkim min tawngpui a thunawnah hian chu chu ni a, ih ka thian Isuan engkim a nei engah nge ka mang an tih hi ni, ih thihna te kan tawk a lungngai te rum te hreawm em em in covid 19 avang te leh thil chi hrang hrang avangin ih harsatna ruamah kan awm mek a ni a, mahse chung huna kan awm lai pawh chuan ih Lal Isua hi kan kiangah a awm reng a. I ani hian min thlah thlam lo a, min kalsan ngai lo a ni tih hi he hla atang hian a chiang a, a thlamuan thlakin ka hria a. Tin chu mai bakah hei quarantine centre ah te hmun hrang hrangah kan awm nasa em em a, mahni inah te a ni emaw tiang khanin hmun fian rial tak takah te khawhar leh lungai em em te rilru pik em em te pawhin kan awm ang tih a rinawm a, amaherawhchu chung te tan pawh chuan tun huna ka. chah duh leh ka fuih duh chu Lali suan a awmpui cheu a, ani chu i khang hun khawhar leh hmun khawhar taka i awm lai pawh khan Lali sua hi i thian a ni a, chuvang chuan i khang hun te kha Pathian nena inpawlna nana lo hmang a, hlawk zawka thlarau lama hlawkna tam tak nei turin khang hun te kha hmang tangkai ila, hmang tangkai zel ang u tih kha ka chah duh cheu a, chuvang chuan he hla hi a thlamuan thlak a, i a ni ka thian a ni. Amahin engkim min tawngpui a ni. Heng hun harsat karah pawh hian engkim hi a hriat loh reng hi a awm lo a ni. Chuvang chuan engah nge ka mang an la Isua hi engkim hrilh ila, ani kan thian tha ber a a ni a, min kalsan ngai lo a ni tih he hla hian a chiang em em a. Chuvang chuan he hla hi ka rawn thlang a, thinlung leh tih tak zetin rilru a tawngtaina nei chunga, He hla hi milo ngaihthlak sak turin kan chah hmasa duh cheu a ni. A ni ka thian a ni. Eng nge ka ril ruam ang an lei chu Hmun tin a sum Krista Pathian fa ta a ni. Amah ka thian a ni. A ni ka thian a ni. Amah in engkim min tawngpui, ka thian Isua engkim a nei, enga nge ka mang a Isua. Ka thian a ni sia. Thla eng mawi leh ni eng ropui arsi eng zawng zawng nen amah tapi an ni vek a, Amah ka thian a ni. A ni ka thian a ni, Amah in engkim min ropui ka thian Isua engkim a ni enga nge ka mang a Isua ka thian a ni si a. Nitin ruai ro pui tak a then mi le sa tin rengin a chawn lui chu an kil vek a Amah ka thian a ni. A ni ka thian a ni. Amah in engkim min ropui ka thian Isua engkim a nei. Enga nge ka mang an Isua ka thian a ni si a. Ropui taka neh tute nen a lo kal leh hun ni amah khi ka thian a ni tih amah. Lalpan kan za tan mal min sawm sak theuh rawh se.